Thingpui duh em? Duh reng lo. Chuan awi ha zanin kan khar in leh nawm zia kha i ti ve em? Zai te kha nuam. Zai kha nuam sia. Awi kan khawtlanga kan uaile ho te hi chu maw an fel hi ka ti tawp a, hei khar in len te pawh hi ih tumah hi hrilh em em hi an ngai lo a ti hian an lo kal khawm vek zel a. Zanin te pawh kha kha ih Lalnun te kha hla thlan te kha. A nalh ka ti tawp kha la kha maw hei leng lo mah ni se hre em Pathian hla lutuk lo mah ni se hei a nalh ka ti ni chu hre em kei chu khami hla kha hei sak zet hi ka duh thin eng lo khawi mai chuan tha tawp a nalh ka ti kei chu maw hei ih khawhar in len velah te hianin hei a zu in ang te ruih leh ruih ruih theih thil han ti thin ang te hi. A tlawm ngai lai hi chu chu ni thin mahse maw kei chu ka ngaihdanah chuan hei ih mite tan hian a chang chuanin hnawksak an ni thin eh an ni thin em bawk a tia chuan chu hei kan mahni te pawh mahni zan ka hnung a thu te pawh kha a a nam huam huam a hei rim a in ve lo tan chuan a rim kha chhe lutuk a nih chu leh an lo nawi thin bawk nen khan hei khuar in len te kha hei a chang chuan an ti nuam lo. Ka tia hre, lo tlawm ngai viau thin mahse chang hi chuanin a hnawksak ka tia ruih theih thil hi chu i khuar in velah chuanin tih tam loh hi tha ka ti. Kan uaile kan tlangval kan nula te ho te hian han ti tawh lo se ruih theih thil hi hre zirna lamah te hian han in el ila. Hei khawhar in a maw ih thu tawi te te an sawi ang thin hi Pathian thu te tiang ang hei thalai te tana hlawkpui tur ang thil an sawi hi a tha ka ti thei tawp a mahni zana pama nghawra thusawi phei te chu a tha ka ti tawp hei kan tunlai kan khawtlang nun te han thlir hi chuan ruih theih thil te kan duh bawk sia ih pawh eh naupang te te in school te kan bang a ti hianin ih an bang a. Chuanin ruih theih thil te an rawn ti a, hei khawtlang nun hi hmasawn hi awm lo lutuk a inrem. Hei vangin ruihhlo dawr kawngah hianin hma kan sawn hi a tha lutuk a leh kan nun te Pathian tana lo hman zawk a hlawk thlak ze hi hrem. Hei te hei khuar ina sawi uar hi a tul hle hian ka hria bak chu khuar in lo ah hi chuanin kan hlim thei tak tak lo a, hnatlang thawh tih vel te leh YLA hminga meeting han koh te hianin kal te hi an tlem thei bawk sia inhauh hun hi khawr inhauh hun ti mai ang thu tha inhrilh hun hi khawr in chauh hi kan nei mai bawk sia maw zah pawh dawn lova inhrilh hi a ngai bawk sia khawr in hi hman hman tangkai hi ngai ni a ni. Dik khawp mai. A hei zela khawrina kan bar kha Zoram Collection te te hian an upload a ni hi. A ni maw kan lang ve khawngaih in ang.